Perfect World episode sawmpangana leh sawmparukna i lo thlir ho leh tawh ang ule. Episode intan tirah chuan Seeking Fenga chu Elimination exam nei turin hmanhmawh takin a lo kal mek a, exam a hmachhawn loh chuan hnawhchhuah a ni dawn a, hetih lai hian U Feng leh mi thenkhatte chuan exam a nei tur chu an lo dang a. A chhan chu U Feng hi Rain Clan te zinga mi a ni a, anmahni clan naupang te chauh exam ah hian tling se an duh avanga Seeking Feng hi lo dang an ni a. Mahse Seeking Fenga hi a inhnuk dawk duh si lo va, U Fenga chuan a power chuan a bei ta pawp mai a ni. Scene a inthlak a, Sihava chu Muiana chuan Trek energy chak tak mai chuan a lo sawk mek a, a chhan chu nakina a training kal zelah trek energy chakna awlsam taka a lo dawnsawn theih nan a ni a. Chumi an tih zawh chuan Muiana hnenah chuan Seeking Fenga bulah ka kal thei tawh ang em? tiin a zawt a, Muiana chuan kal phal lovin tun hi training tak tak tihna atana hun duhawm lai tak chu a ni e a ti a. Tichuan vanah chuan trek nasa tak a rawn insiam tan ta a, Muiana chuan lightning spoon chu Sihava pein trek lo tla atangin trek tui i lo la khawm zel ang a, he thunder plan hi i pe tur a ni tiin, tin trek hian a deng hman zeuh zeuh bawk ang che a ti a. Tichuan Sihava chuan a han ti tan ta a, trek tui chu lo la khawm zelin thunder plan chu a pe zel a. Mahse Sihava chuan he technique zir hian hun a duh rei e mai, trek indentir reng mai te chu a engang cultivation nge ni ngai, Baiduan Mountain ah ka kal leh duh lo ve tiin a zir duh tawh loh thu a sawi a. Muiena chuan i training kha i chhunzawm tur a ni, chu bakah rawn chhuah i tum chuan nangmah hualtu lungphun Nine Thunder Formation chhungah i awm tawh chuan i rawn chhuak thei chuang lovang, Trek-in a man bet zel dawn che a ni, a ti a. Muiena chuan kha Thunder Plan Leijing Miau kha a kham khawp Trek tui i pek loh chuan i rawn chhuak thei chuang lovang, chhuah chu tum buai duh suh, a ti a. Tichuan, Sihava chuan a theihtawp chhuahin Trek tui chu a la khawm leh ta a. Leijing Miau chu tui a pe zel a. Hetih lai hian Sihava hian Sikengfeng chu a ngaihtuah hle mai a. Chutih lai tak chuan Trek chu nasa leh zuala rawn tlain Sihava lah a lo inring si lo va. Sihava tan a pawi thei tak ngial dawna a hriat avangin Muiena chuan Sihava chu a power chain hmang chuan va manin chu hmun atang chuan a pawt chhuak ta a. Muiena chuan Sihava chu hauin rilru pe nila chuan kha trek tla atang khan Thunder Spoon khat dawn trek tui i la thei dawn asin le, engmah zirtir tlak i ni love a ti ta tun tun mai a. Sihava chuan Seeking Fenga a ngaihtuah vang a nih thu te sawiin Muiena chuan heti te chuan i lakah hian Butian Pavilion hian rinna a nghat ngam dawn em ni a ti a. Tichuan Sihava chuan Lungsi lo zetin Thunder Spoon chu a la leh ta a, trek tui lak chu a chhunzawm leh ta a ni. Hemi tih nan hian a Lion Beast power chu hmangin a theih tawp a chhuah a. Sihava chuan Nine Thunder Formation lungphun chu a la activate zui a, tichuan trek nasa mangkheng chu a rawn tla ta a, Muiena pawhin a va chhan thei lo va, tichuan trek chuan a rawn deng ta ngheng mai a. Thunder Plan awmna lai pawh a chhe ta vek a, hei vang hian Muiena chu a thinrim hle mai a, engmah i ti hlawhtling thei lo a nih hi, Thunder Plan tui pek chauh kha a lawm i tih tur a ti a. Chutia an inzilh mek lai chuan vanah chuan trek leh chhum chu a invial ta mup mup mai a, chu chu Muiena chuan Special Thunder a nih thu sawiin Sihava chuan a hlauh deuh nge ni. Hawh, i kal daih ang tiin. Mahse Muiena chuan, Khi thunderstorm ah khian kan chho vang a, thunder tui special kan han la tur a ni, a ti a. Van lamah chuan Sihava duh lo chung chu Muiena chuan a invawrh chhoh pui ta a. Muiena chuan thunder talisman chu invuahin Sihava chu thunder bottle a pe a, Khi thunderstorm khi ka han hnaih ang a, Trek nasa tak a rawn insiam ang a, bottle ah khan trek tui i lo la khawm dawn nia a ti a. Mahse Sihava chuan amah zawk chuan Thunder Talisman chu inbelin Muiena chu Thunder bottle chu a pe ta a. A Lion Beast Power chu hmangin Thunderstorm chu a han pan hnai ta zawk a. Tichuan Muyena chuan trek tui chu bottle ah chuan a lo la khawm ta a. Nakinah chuan Sihava chu Muyena tual zawlah chuan rawn harh chhuakin Muyena chu lo kalin vana thunder tui an han lak Leiji an tih chu Sihava chu a pe a. Sihava chuan a in ta a, meditating a ti ta nghal a. Thunder of Law Cultivation Special Technique chu a puitlin ta a ni. Chumi hnu lawkah chuan Lord Butian kha lo kalin Tree of God, God Ratan kha thi mai thei dinhmuna a awm thu leh God Ratan hi a thih chuan Butian Pavilion chu dinhmun hlauhma an din theih thu te a sawi a. God Ratan an chhanin theihna awm chhun chu damna tui, Fountain of Youth, atang chauhin a nih thu te a sawi a. Sihava chuan chu chu khawiah nge a awm tiin Lord Butian chu a zawt a. Lord Butian chuan Paiduan Mountain-ah a awm thu a hrilh a. Muiana chuan Siava hnenah chuan kha thlarau a ngun hnam diltuin a ngun hnam laksak tura a duhna hmun a nih thu a lo sawi ve bawk a. Sihava chuan Gordatan khan a tanpui thu te lo sawi ve bawkin Lord Butian chuan Sihava hnenah chuan Baiduan Mountain-a amah kalpui tur leh hruaitu tur a lo ruat fel tawh thu a sawi ta bawk a. Nakinah chuan Sihava chu thinrim zetin Seeking Fenga lo tibuaitute bulah chuan a va kal ta a. A power chuan a va bei nghal pawp mai a, U Fenga nen chuan inbeih an tum ta nghal bawk a. Chutih lai tak chuan Ziautiana chu rawn langin an inbeih tumna chu a rawn pawt chat a. U Fenga chu kal kiang turin a rawn ti a, lungawi loh hmel zetin a kalsawn ta a. Sihava chuan Ziautiana hnenah chuan Seeking Fenga an lo tihbuai thin thu te chu a hrilh a. Chutih lai tak chuan Seeking Fenga a rawn lang a, Knockout Round exam a pass thu te chu a rawn sawi a. U Fenga ten an lo danna lakah Ziautiana hian a lo chhanchhuah thu te a sawi ta a. A tuk a lo ni a, Sihava Ziangfei leh Ziautiana te chu Baiduan Mountain-a kal turin an chhuak ta a. Hetah hian episode sawmpangana a tawp a. Episode sawmparukna intannaah chuan Sihava, Ziautiana leh Ziangfei te chu Secret Passage-ah chuan an lo la kal mek zel a. Nakinah chuan hmun pakhat hi an thleng ta a, Baiduan Mountain an thleng tawh emaw an inti a. Mahse Baiduan Mountain luh theihna MTCT khawbul lawk hi a lo ni a, tichuan an kal leh ta a. An kal hnu lawkah chuan CEA clan, Rain clan te zinga mi mi pali te chu an rawn lang ve nghal a. Anni hi Rain clan elder pakhatin Baiduan Mountain-a Fountain of Youth zawng tur leh Sihava that tura a tir te an ni a. Sihava taksaah Supreme Bond a lo pian nawn leh mek vang a ni a. An zinga an boss hmeichhia chuan a chauh a khawi chu Sihava thli thlai turin a tir chhuak ta a. Sihava te pathum chuan MTCT an thleng ta a. Chutah chuan Baiduan Mountain-ah kal ve tur tho ramsamak pui pui leh midang tam tak an lo awm teuh mai a. Sihava chuan a thil hmuh apiang te chu a ril a ṭam em avang chuan an va tui hmel tak em a ti ta zel mai a. Nakinah chuan Golden Beast an tih chunga hmeichhe pakhat thu hi a rawn kal ta a. Ziangfeia chuan he Golden Beast, Beast Clan te hi Taigu Mountain-a awm te chauhin an chhiahhlawh a, an siam theih thu a sawi a. He Golden Beast chunga chuang hi Yunzi-i a ni. He Taigu Mountain hi Sihava nu leh pa te kalna kha a ni a. Ziangfeia thusawi a hriat chuan Sihava chuan a nu leh pa te chu a hre chhuak uar uar a. He mi hnu hian Sihava leh Ziautiana te chu dawrah kalin chuta an zawrh chhang chu Ziautiana chuan Sihava a pe a. A tirah chuan Sihava chuan a ei tlak dawn em maw ni le tiin chhang chu a sit hmel hle mai a. Mahse Sihava chuan chhang chu a ei ta a, tui a ti hle a ni. Tichuan kha chauha kha lo kalin Sihava chhang ei lai chu a rawn lak sak ta daih mai a. Sihava chuan thinrim takin chu sava chu a um zui ta a. Sihava hi a ril a ṭam tak zet zet tawh a ni. Chutia sava nena an in umna lamah chuan Sihava chuan sakei var leh a chhiahhlawh te chuanna bawm an zawnna fawng chu a sut phah ta pawp mai a. Sihava chuan sakei var chu a hmuhin ei atan i va it awm tak em a la ti ham ham zui a. Chu thu sakeiin a lo hriat chuan sakei chuan a chhiahhlawh pakhat chu Sihava that turin a tir ta a. Chu chhiahhlawh chuan Sihava chu a bei ta nghal a. Sihava chuan a beng sawn nghal dawr mai a. Chhiahhlawh chuan rawn bei chhunzawm lehin chutih lai tak chuan Ziautiana rawn inrawlhin chu pa chu a lo dang a. Mahse inbei chhunzawm lovin Ziautina chuan chhiahhlawh chu ngaihdam a dil ta a. Mahse Sakei chuan anni pahnih chu ka ei duh a ni a lo la ti hram a. Chhiahhlawh pa khan Sihava te chu a power hmang chuan beih chhunzawmin mahse Ziangfeia chuan chu power chu rawn dangin buaina kan duh lo a nia mahse tumah kan hlau lo a rawn ti ta chher chher mai a. Tichuan Sakei var leh a kit te ho chu an kal ta a. Chu mite an kal hnu lawkah chuan Sihava chuan au zuiin Baiduan Mountain-ah kan inhmu ang a, ka ei tho vang che u, tiin a va au zui hram a. Ziangfeia chuan Sihava chu kuk fakin, Buaina dang siam tawh suh ang che, a ti a. Chutih lai tak chuan Baiduan Mountain kal theihna portal chu a rawn inhawng ta a. Chu hmuna kal tumte chu portal-ah chuan rang takin an lut a sup sup a. Ziangfeia leh Ziautiana te chuan portal chu an pan hnai ve mek a, mahse Sihava chu a lo bo daih mai a. Mahse nakinah chuan Sihava chu in ak bawr teuh chungin a rawn let ve ta a, portal chu a inkhar tep tawh a. Tichuan Ziangfeia chuan a power hmang chuan Sihava leh Ziautiana te chu portal ah chuan a thawn lut hman hram a ni. Sihava leh Ziautiana te chuan hmun pakhat chu an thleng ta a, ramsa chi hrang hrang an tam hle a. Ramsa pakhat chuan Sihava te chu thah tumin a rawn pan ta chhut chhut mai a. Mahse Sihava te chuan chu ramsa chu lungpui pakhat deng dawtin awlsam takin an lo tukzal thei ta a ni. Chu lungpui phenah chuan Red Bird tia an koh sava chu lo awmin Sihava rilṭam chuan chu sava chu thah a ei ngei tumin a bei zui ta nghal a. An inchheih kual ta hrep mai a. Mahse chu sava chu that thei lovin sava chu a thlawk bo ta a ni. Zanah chuan eng emawni chu an ei dun ve a, a tuk a lo ni a, hma lam panin an kal ta zel a. Chutia an kal mek lai chuan Zeutina chuan Sihava hnenah chuan ran hnute tui ngaina a tia an sawi hi i hmu tawh em? tiin a zawt a. A chhan chu ka lu ah min vuah a, nikhaw hre lovin ka awm phah ta a ni. A ti a, Siava chuan a hriat ngai loh thuin a chhang let a. Chutih lai tak chuan Lingzu-a Spirit Race zinga mi chu lo langin Lingzu chuan Sihava chu ran hnute tui ngaina-a a nih thu a rawn sawi ta a. Zeutena chuan i hresual aniang, chutiang hetah Kan awm lo ve, a lo ti a. Mahse, Sihava thlalak chu Lingzua chuan a hmuh tir ta a. Zeutena chuan mak a tih hmel hle a ni. Lingzua chuan Sihava hnenah chuan a master Sakei lu pakaw neiin zirtirna a pek hlak duh thu a hrilh a. Mahse, amah Lingzua zawkin zirtirna pek hlak a duh thu chu a sawi tla zel a. Sihava chuan, Sakei lu pakaw nei maw? A tui ngawt ang chu, chhup siam nan te ka hmang bawk ang a, tiin a chhang let pek a. Chu thu a hriat chuan Lingzua chuan thinrim zetin Sihava chu a bei ta nghal a. Sihava pawhin a Lion Beast Power hmang chuan a bei let ve ta a. Lingzua chu a thal nghal der a, mahse a la tlawm mai lo va. Ziautena chuan Lingzua chu rawn bei ve in, mahse Lingzua chuan Ziautena chu a lo rek bek chat mai a. Sihava chuan Ziautena chu rawn chhan in, Lingzua chu a power hmang chuan a kap fu leh ta a. Lingzua chu a la tlawm duh mai tlat lo va, a power hmang chuan Sihava chu rawn kap in, mahse Ziautena chu a rawn inrawlh a. Ziautena chuan a power hmanga bei let in, mahse awmzia a nei lo hle a. Lingzua power thlawk kual chuan Ziautena chu a fuh ta a, a chau nghal der a. Sihava chuan a power sakawr bak che ang deuh chuan Lingzua chu bei ve nghalin Lingzua pawh a power hmangin a rawn che ve nghal a. Mahse Lingzua chu tlawm zawkah a tang leh ta a. Tichuan Sihava chuan Lingzua chu a power sakawr bak che ang tak chuan rawn chhuin a tukzal ta nge nge a ni. Hetih lai hian Zeutina chuan amah vawthlutu leh. Ran hnute tui ngaina chu Sihava a ni tih chu a hrethiam ta vek a. Sihava'n a chunga a thil tih avang leh dawt a hrilh avang chuan Ziautina chu lungawi lovin a kal ta daih a. Chutih lai tak chuan chutah chuan Hualingari kha a sakawr tawlai lir nen chuan a rawn lang ta hlawl a. Episode dawt leh kan lo ngaichang leh theuh dawn nia.